Ole voida karun soidu chu mi hian engwanga treatment lak zo hian an lo sil threm thum thrin ti kha kan han soidu ni chu hei mi hian han soi thrina mi hian te ka patient thren khat tele midang te hian ka thra thrina ka treatment lak zo khanin tlai lama te khang ka sil threm thuma zinga te po hang ka ni threm thum mai ka khwate sik te ati thrin ni chu chuan a met thiam lo ne he pa hian he nu hian a met thiam neng teng ti thina then khat so hi ka hrenol thina amaro chu sil khami an me awanga sil tab zo hi chu sil thra ni ti kan sei do a chuan hei doctor thiam tak tak khowela berkai kan ti tele milar tak tak doctor tubio te master chris te chuan Dr. Rajesh ti mo he ho te po hi le mi tam tak khika zo nu nol thina intinge mi muscle soreness avoid dan te omem te ke ma ka teacher nge poka zo to a muscle soreness intinge avoid dan omem intinge ka ti ama se ani chuan muscle mi kan sil threm thum treatment lak zo sil threm thum mi chu avoid nge na omlo anti ve train ni chu ma se kan avoid tu chuan na chhong te kan tu chuan kan ei thei ti khan mai ta ni chu chuan engwanga sil nge kan ni ti kan soi le do a kan lu te lo na a kan hungzang te kan kong lo na kang kha adjustment kan peta ni chu ngong adjustment te bing te hungzang kong ti te mong tam ti te mo ati adjustment sang ke mor thleng khan kan peta kum tam ta adjustment kha in lo ti lo ni chu thin khat pe chu an pi na tang kan adjustment ve khat ma ti lo te ni lo ta chu adjustment han ti khanin an lo an tha khan pot mar kwal vela kha wang khan an lo sil thrin ta ni chu wang chuanin chu wang sil mai in ne kha the process of healing ante in dam na tura step kong om chau kha ni chu mo chu wang chuan in lo sila in lo na them thuma treatment lak zo a ema tang lo mi dang atang po treatment lak zo in lo na them thuma ni pon a lo om lo ve tin kha sil them thum kha kan treatment kan lak zo atanga nili na atang nili ni nga ni ru ni sari hemi hun chu hian dam fel tura ngai chu an ni thrin ni chu mo chuan alung ngai thak lo ve ti kan sei du ni chu